Baraba vung som ni pahni na tlang bul thutan thlen chuan an chawl ta a arasi te chu an pe chuai to a thla po chu a eng hle a petara chu a han hoi vela ente u ni thum le kalta a khan zirtir tu chuan helai hmuna hian khovel to phun tur le ro puina lo thleng tur chan chin te chu a soya leile van ara langa ka thu ero chu aral lowang ati asin heta nge hian ni thum chawala ni si a pute u kamita vai ka kal thei ta ho lo mai min ngak lok ri ta che u chutia ka ti awang chuan ka tar to emo in tingot ange kala no pangkhop kanjir tir tu ai khan kum ni ngotin ka no pang ani ama zui tu te khatlang wal thazarwal thiau kan ni a ma se tu ma changam om talo chu kan doi ze phle hlom mai an ti a thian te pani chuan zom ngai na reng an shelawa baraba chu ngai to ading ni om tak le ril ru ha ti hria tak hian korkama chuan a han thu nok maya melkhiara ero chu tum thing he nin adinga petera chuan nang chu ai kupta mi niang mo I hoi hera reng mai nam puisia I khop tlat ti in a han zota melkhiara chuan kapian le morna zong mi zotin khoilam chuang nge kania khoilama nge ka thang zel don ti ngai to chuan in ti boi du te su khai pathian meu po nui zat bur le thi khopa soi saka om thei chuan keini mi hring te hi zong lui kama triau lung pakhat om ve ang le ka poimo lo kan ni hi tu ma hi in ngai hu tu rem kan lo om love ati a petera chuan makti takin chu azir tiri ni ve elo ti in azota a ani chuan ni sa le lum te hi ka hriat vele velo mi zota la chu mi ka chan na tur le tu na izo na ka chan na tur chu thu mun ring ani ang kan pi le kan pu te chuan kum sang khat che chu an lo ngak to a nima sela in chipui te le in hun tong ang te hi an hu phave talova tu na hian isoi hre zong tak te ani lo chuan judai rama midang lam tak mai chan chin chu min han hril te ka ti in achang ta daya petera chuan ni tuke a ni china thu pakhat ka soi lalpa pianjana bethlehema ama chi bayron buk tura lal then khat kho chaklama tanga lokalin apian ni le dar te nen lam an ron hrevek mai khamak ka ti riau maya kha mi te zinga mi kha in hian lo mo a han ti masate te a melkhiar chu alu thin pa chuan a han nui deuh saka petera vek chuan engpo ni se tunlai chanchin hi zia ka chin chhia te itumani ngai chuan dik takin zia kang che karin dan chuan zuda ho hian an thil ti ten om tak chilnan dot sui phe tam tum ngei don sia atia melkhiar chuan peter nang man ziak la atha ang I thu zia ka chuan iswal pon na te po hi tilang nge yang che atia peter chuan lekha hanjiak turin lekha ka thiam reng reng hleinem zirtir tu bi zirtir ba khi engma zirna ka nei lo chu wangin hanjiak theizia jang kanilo ziak tum deuh te ini chuan ka chanchin chu ka soi ang kha ni a tin thudik taki ziak du chuan juda po hian a zirtir tu hi a huat wanga mantir anilo a chhuan wang le a hmangai luat tuk wang ani zo a farno zudi ti chu fingver ther le nun cheta kan ni a nima sela juda hi zong chu tiang ani velo ama alana upan ba ka amel thatang pokin aril ru po atha a keini ho zinga po ani thuka kan zirtir tu hmangai thiam chu anam leinem pathian ani ngei ringin a in le lo a chung te le a chi le kwang ho te po akal sana apu chu azuita ani tuna alaka swal alo bol tak nuwa po hian ama le ama in thiam lovin a in ti hlum te hian ani a chu tiang bak chu mihringin ati thei donim ni pathianin engki ma hria kar khatvel kalta a Jerusalem khapui kan lo lu dan kha in hre thawanga mipui tamzia le Nazareth Isua chu lal anga lo loma hosana tia an lo choi moina satzia te kha kabula mi pakhat local chuan enga nge hetiang mi a ho hi in khaplo he Galilee zol nei lal anga khopuya lo lut mai hi pui thiam ho chuan eng ang tukin nge an huat don I hre phaim ni hetiang ani hrim chuan sarkar do dal tu ni in an la that nge yang atia chuti lai po chuan zuda chuan poisa lo fashion hian pui thiam ho te chu du le thin urang hmiang kan poisa hleinem dik tak chuan kan zirtir tu hi lalani a leile van lal chu wangin tu mai nan do theilo reng rengang ati nge nge a chu tiang chu atong du dan le azir tir tu adin dan chu ani awangin rin hlel na reng kalo nei ngai lova kalorin khum deuh te ani ngal lo chuan ati a petera vek chuan Jerusalem kan lo zan che chuan juda chu afarno zuti ti mutur chuan akala
zirtir tu thu soide athil makti te huve tura som tu mani a nima sela alo kir le thuaya chuta tang chuan a hmel chu adang lamin achita viau mai renga kanjinga po thudu lovina fal davina thu a zirtir tu chuan mit mei dang lam deuh tak hian a mel le thina kalhen ku ta zirtir tu hawa zanria kan kil zan chuan athil tum chu mi hril ruta a aswang to dan po chu keipo in tha ka ti pui hle a ati lai chuan melchior chuan engtin chiang e alo tuma alo ti thuaya petera chuan atira chuan pui thiam lal tele upa hoten kan zirtir tu chu an it sik zia le ama ti hlum thei dan tur kong an tap na sat zia min rila kei chuan chuti chu galili tuipui kam le tlangrama tikhan kal le ta ila ani mai alom kalo ti a zuda chuan kan zirtir tu thu soikha I thei hilta emni a soikha dik chuan kan lalpa chu athi thei don emni chu wangin engange kan hanral tlante lulang ngoite kafarnu chu ti ngai dan hi rongal thama sate ati a zudi ti chuan anu tapa thush zudi ti chuan anu tapa thushil chu alo beng khon viawa khofanga anwa velna le zirtir tu thil makti tam tak a han soite po chu makti takin angai thlaring ani ome tin ring hlelom po in alang haulo atopa chuan zudi ti chuan ani le inpu Nazareth mi chu pathian ani ti fe in ngam mewe mu chu atita ani ome chuta zuda chu ain ngai to boy ta dewa thil mak tam takati alom ti ina changa zudi ti chuan nima sela Jerusalem ani heklo alo ti khau maya zudi ti vek chuan zuda in ho tu pa hi isoi anga leile van lalber ani ngat chuan alal zia le athil ti thei zia chu khovel hria ta thok le khata pon chu mai thei ani alom chu ti lo chuan pathian soi chetu minhok sak le hrim tla ka asin an ngai ring don ani chu pasanin pui thiam ho kuta chuan hlan la chu ta zet chuan a pathian zia chu fe in alo om to anga ti chuan khovel mi zong zong hian kan zuin kan bevek don zunia pathian ani takzet chuan tu mai nan that thei don si lova atita a chu zuda na farnu zudi ti thu soi min hril chu ani a chu tianga zirtir tu pathian zia hanti lan ngal mai chu thil thatak mi in kan ngai ve ve a aro pui zia khovel hria ta pon chwa thei dan a om phat chuan thil swala reng kan lo ngai lo ni ati a melchior chuan khovel chin chian hi zong hria thiam har reng ani in zirtir tu chuan a chunga thil lo thleng tu chu a hril lo cheu em ni ani le a hril ang cheu chu in oi lo em ni alo ti a petera chuan shile kei phei chuan ko holet ling zoka chutiang ani theilo ka ti tral nge asin nima sela athin urdeu ni turani setan ka hnunga kalro pathian thil te ngai to lovin mishing thil te ingai to zo ka ni hi min ti ta zek maya nilengin ka omanom lo pha ta nge a ati a melchior chuan petera chu aron pan hnaya abana chuan ron vuana rilru chak lo pa tun thleng po in pathian lam thil te chu ila shelo fo ani mo inun kong shwai tu tur le kum kho a thamon thin tu tur che ani alom nang po hi mi te shwai tu tur ila ni don ani ati a makti takin petera chuan pathian hmingin ka zo ta che tu nge ini a tu thu in nge ko om dan tur te chu I han hril lok vei chu le a han ti a melchior chuan engma in a chang lo petera vek chuan keite lui hi tu man shwai tu min hmang lovange ka sual zia le rin tlak lo zia po ka hril lo che emni chu ba ka mi thlem sam tak mai ka ni a ni zana po zirtir tu chuan simon ngai te setanan bu thei anga a thei theina tur chu in nangni ho hi adil chu asin nima sela irina bolo nan ka tong trai sak che ani ati lai tak chuan melchior chuan aron po cha saka nia rin na chu bo ho lo tur ani ang rin na wang chavin I hming chu anung dona ama ero chu midang te ang bukin I fel lo man chu ila seng ve atul don ani ati a petera chuan makati hle a o khur deuh dat chung hian zol nei mak dang lam takilo ni hi ka thinlung po hlo na ini ti khat chota ati a ti chuan a thian te chu kalzai a rel pui le ta a zan thlaianga chuan an pathum chuan an kal tham thama baraba chuan kalpa chuan petera chu amel ol lova ariru te chuan hemi hian azirtir tu a phatsan thei mai chu mak ka ti mange keimi swal ber po in tum khat chau ka huna chungin a aya thi ka nial lo ngal mai ani a azirtir te hi hetiang taka doi ze phi an ni vek chuan khovel hi an kuta ta se an soi chhon le na chuan adik du om lo te ati a chu ti lai chuan petera chuan
Zuda khan afar nu thu soi a han soi lai chuan dik om hian kan hre dun khopa khovel hi van rama achang theidon hial hian kan hria a ti chuan zuti ti hne na kal tur le a thu hre ve tur chuan min soma keipo chuan ka nep zo talova kan vakal nak chuan karei a mel that ziala chu apa huan bula khan min lo hmuaka kanin hmu phat atang chuan in lalpa hi pathian ani karing hlel hau lova ama ero chu khopuya ro rel tu te hian doi thiam le sarkar do tu an putlat mai si a chu wangin nang ni ama hmanga tu te hi aro puizia puang chhuak tu tur in ni a ama in soi ang hian pathian lo ni talo sela nangni ho hian in zui thlon duai dona pathian alo ni nge ye ro chuan ke ni pu in kan bia in kan zui ve nga langa thil fia fel na thatha kan ni dona sin ti in mi lo bia a athu soi chu hnial na tur pakhat ma ka shelo dik thup hian ka shevek maya kan zir tir tu chu pathian ani ti le fia po angam nge yang ti chu ka han sei ve a nui se chung hian lukunin chibai mi han buka ti chuan kan kir le ta a juda chuan simon peter enge ingai vedan ti in minzota ke chuan juda tha oma ishiat angin ti mai ro kan lalpa hi leile van lal ni a tu mai nan tin a theilawang tin aro puina po hi an chu sak thei hek lawang ti in ka changa ti pa chuan van lam chu a hoya amit tui chu a parol teu meya o enga nge mo ro ro te kha kalo nei pui ve ta kher kher chu o ke sanghaman tu mol tak galili tui puya len deng mai min zui ro u ati awanga u naw na wa in le lo chung te nen lama kal sana zui to si nalpa ina tor theina tur kong da pakalo phet ve sek ni zanria kan kil hola ya zuda chwa tak nal lai po khan enge ati don ti le khoya nge akal don ti ke chuan ka shreng si a awa pui tak em meichhia wang fekani meichhia to pot chu an chedongin omro se a mel thatna chuai le mai tur lo lom tu mi pa zong zong pu an chedong tla kan ni arem hriat na ver ther tak ring tu te zong zong nen petera chuan ati a melkhia chuan tam thluam hian peter itong kam an chhia chu a thlon mai ani meichhia an chelo tu chuan ama po a in lo tel tho si a areng reng thua in zir tir tu hring tu po hi meichhia tho sin chu meichhia wang chuan khowela hian chatuan eng alo thleng theita ani tin zudi ti po hi pong podem ngot thei ani bik lo a phiar vel tu te man rozing pakhat ani ve awang ero chuan dem kaina lai chu anei ve anga nima selangun taka I chui chuan abul tum tu te chu pui thiam ho zinga hian ania an om dei zok ni a han ti a baraba chu a hoi phok ta hle maya e chuti kaya fa ani nge yang mi han hril zel te khai ka beng ver zong takani krista thana a chuan kaya fa mo abul tum tu lo ni ati a melkhia chuan ni e kaya fa chu ani nge yalom ma se engtin nge itiang pathian chu pui thiam in ti vel vei tak chuan a kheng bet to miau sia an ti a bung som ni pathum na zirtir petera chuan engtin nge kaya fa chu abul tum tu ani thiang juda chu anhe na chuan akal ngei taka ma se athil tumarua man fel vek nu akalani sia a han ti a melkhia chuan akipakoin ishe velawatin ani chu meichhia le mi pakara hmangai na wanga thil lo om theite chu nang po in ishe velom ni hmangai na wanga ni lo po in mel sher bulfuk deu na wang mai po in thil hi ain kung kai thui thei via wasin chu tiang che chuan kai fa le zudi ti te in kara po hian thil omani chu pui thiam nu lami tak mai chuan zudi ti chulung rual puya somin nazaret mi man theidan tur chu arwa man puya tin ani chuan anu trapa zuda chu thlem hon atum ve ta ani hetianga an rel vel na hian kaya fa chuan zudi ti hne na rang ka chak thanem tok tak api nge nge asin zudit mel tha he nazaret mi hi mi man sakro ama ero chu keile nanga hming nilovin inu trapa hi in lam leta ama chhia le thriat na fim tak manga mi puita na thahne manga iwang zo kaman angin ti in thlema ani chuan azom zong takalo ni a hetiang thil hi alo thlengta ani ati a peter chuan chutiang takin an lo in thurwal ru ang ti hre hek lowi e chutiang hre ru si te chuan inga nge tun ma khan min hril lo ati ta a melkhia chuan le mai thina in zirtir tu thu po oi lo chuan ke kar thu te chu benga koronga thun don hek lo chu nangni ang hi khovel mishing mani masial
rin hlelna akhat le rin tlak lo te en tirna in ni hi Krista chu pui thiam ten an thatta ekati awang chuan chu tual thana ro pui tak chu atop mai don lo tharau lama chuan voicing tam tak thain ala om cheu don ani hei getsimani huan ruam po kan thleng don ta zuda chanchin po soiturin shet chuan soi hun via wang kan kal thui ma hian ti in a thu soi chu a han soi chun zoma petera chuan ukhur deuh dat chung hian zuda chumo tlangwal mel tha le huai sen tongal takani chu wang chuan hetia thim thama amal thi ngot mai hi chu ka khongai ngot mai zanria hu nong kan kil ho ma zan ni na a khan kaya fa ne na chuan avakala ani chu alo thin rim na samaya nangni zirtir tu galili mi aso kan hlau hleinem hetia inu le pa te iwa bosana ichi le kwang te le kan sa khodan I uire san ta hi makkan ti che a ama ero chu in lam le ta iram le nam ta na tlongai taka I tha le shui chu I man le tu don chuan I hun kal to le I thil lo ti to te chu kan haider mi anga tin he galili mi hi kan ku te iron hlan thei don pot pe chuan tangka po kan peng che ti in vo ti thlem ti in abeya nima sela zuda chuan adu lo na samaya ti chuan afar no zuri ti hne na akala thil om dan jong sung chu a hril fai kela kalal pa chu sum le pai mai chuan ka hral to lo mai ati nge o me zuti ti chuan mi apa ilal pa chu I hral don hleinem thil ti ho tura intiam kamna a chuan a hmingin telve chau don ti na ani chok chu farisai ho hi chuan a thlonin mi thachor an du lawa chu wangin an pek anga piang chu lo pom mai ro mere theile dam lo te tan puinan pu imang le thei mai lovem ni in zirtir chu aro puizia khovel mit mu a tar lang tu tur ini don awangin atan rong na satak ki bol zok don ani ti hret che ama hral tu emo ama khatsan tu emo ini na tu reng om hleinem alo ti a zuda po chu a min ve ta a kaya fa ne na chuan a vakal le a inda nangin zirtir tu chu phatsanin in hne na chuan ron lan ta ila enge min hlo ti rang ti in a zot ta a ti chuan tangka bo matangin tangka sum thuman chiar chhuaka zuda chuan phur lo tak chungin a lata ani chutiang chu thil om dan ani awangin kaya fa chuan sualna ani ngu to nim ni engma telve na po anei si lova an phia ruk na chu an phia ruk na ani meya a putlak tu chu zuda ani tlatawangin amo zong chu zuda chuan a phur vek tur ani don lom ni ati a chala doma angoi tarenga melchior po chuan leilam chu abia petera thu soi chu la hre velo ni om tak hian angai tharenga petera bok chuan an thil rot chu a in mun reilo kher mai getsimani huan kongkhar bula chuan sipai mei cherkeng tam tok tak ne na lo nga ka thingbuk thlima tanga zirtir tu alo kal phei vele chuan ama ron tok tur chuan alo phia mangai le zam deuh maidang vek chung hian chibai zirtir tu ti pa in a han fopa a mel ma te chuan mei chher nen chuan hual vel vek ma sela zirtir tu chu azam chong lo zuda chu a ena thiana engti turin nge ilo kal mishing fapa hi fopin iman tir don imni ti in azota zuda chu atim le dewa sipai ho ngoi ringa ding chu zirtir tu chuan tunge in zon ti in azota pakhat chuan nazaret isua atia ani chuan keima hi kani alom a han ti le a anni chu hlavin an tolkira leya chuan an tluhloma chuta zet chuan zirtir tu ro puizia chu ron intar lang ta chi in ka hria a kan hun nga hlelom bera lo thleng ta ni a ka hriat awang chuan kalom hle a zirtir tu chuan tunge in zon a han ti nun le a anni chuan nazaret isua an ti le a keima hi kani ti ka hril chu alom nangnin keimi zongin ni chuan heng ho hi thla tharu ati a keini ho lam chu alo hoya in thlanan a kutin min ron zapa sipai ho kuta in pek lai chuan keini ho chu kan tol kir dewa kan en zui vonga kan hanin en kwal dan dana kan thapta a min bum le der alo ni hi pathian ni lovin mishing ve pok alo ni hi ti in kan thapta hom maya chuta zet chuan mani in sasingin kan tlan chedar ta hloma keyero chuan thil om zia to thlenga mu ka du a chu wangin kai fa in thlengin hnung deuh taka ka zui ve a han ti a soizom zel hre ta deuh ni om tak hian petera chu a han ngoi wanga mitui ta zoi chung chuan chuta chuan alom pui thiam lal chhia lo chuan mi chala kalal pa chu ka phat tak ni in chhir le in thiam lo om chat hian a han ti a melchior chuan leilal te anga jerusalem khopui te opa rorel tur ya ka irwa zunia pathian ani tak
tak ring chu ni la eng aya nge I han phatte lu nang ni ma se ka thiam ma chu le atang hi chuan vanram suang tu athiam hi ahar sareng ania tu na ingai dan fing tak ma se dik si lo le izir tir tu I phatsan na hi na ki na iming ti thang moi tu anani don ani ati a ti el tongka nia asia ta wang chuan peter chu athin or deuh hleka khwalpang zin ve mai boxi in engtia chutia mi handem ngot chule pathian ani takzet chuan inga nge ain puan chua mai lo leilal po ni se nga nge ro puina le thil ti theina chu mishing te mit mu a atar lan mai lo a hanti a melkiar chuan a thil ti thei zia le ro pui zia chu atar lang chiang hle asin ati a peter chu angoi wang fanga inthiam lo zet ni om hian kein pathian ani zia in puang ei tura ka be sei lain ani chu angoi chip chamrang maya sipai ho tanan man lai te po chuan do thei takin ase pui ro tuar ngot mai si a chu chuan mi ti ata ni berin ka sia an hruai chua lai tak chuan miron ena ka be sei anga mishing te hne na a pathian zia a puan chua mai lo awang chuan ke chu be dongin ka trak tak nge a ti chuan pontia pilata ma a an hruai ta a chu ti lai chuan juda kha kaya fa ma a alo kala in chhir em ni om tak hian puithiam dang te le upa ho te po chu za zo lovin orin takin mithiam thisen kaman tir kha thil kalo ti sualani ti in au chuak ta a anni chuan hosit takin an lo nuya chu kan tan enge puyang nangini ti in turo an lo ti sana ani chuan atangka chu an ma a chhuata chuan a the thla ya lalina tang chuan atlan chuak ta a alo chuak chu ke pu in kalo betinga juda khoyange kaldon ti in kalo zota ina zudi ti hne na min thlaro thil thalo tak mai zan ina min ti tira wang hian zudi ti chu ka wa hau don ani atia atal chuaka man ho em mai hian kal le ta a atia peter vai chuan ne zan kho in ka zonga bethani lam kong ka zo lain engemaw tak hian mi mola gesmani huan lam ka pan le thuta ta chon ka wa huta ani helai huna hian atia peter chuan a thian te pahnih chu a han awa local ro ule zan po arei to a zoda po alo kha hara to ngotang mani lok khan ka zirtir to po in mi in a thian aya anuna pe ka liam mangai na sa hi a om thei chuang lo ati a ente u hei zoda chuan a mangai na sat ta ka wang chuan amali ama thiam lo in chantirin ama ko tu nge in a in te hlum ta ani an chhia zong chu apum pel vek don lo ni ati a Peter Zuda chu apostle dik taka ingai ani tero adik thokate khovel mangai na hi zongalet ling de hu thin reng ania do thu hi chu thakha chunglek po ina thang thui man le thina thu dik fin fia tore ro hi chuan kum zabi chiar ngai thin melkhiar chuan ati a Peter chuan chan ngai na re ma shelo ading thuta kong thanga chuan a peng thata a beng cheng su athi to si a amit meng chu thil hriat thei nei awala ang em dimte khan local ula ven te u azir tir tu sipai kuta ahlan na hun chi a hi min la ngak renge tiro u arwang hian ina izon hong ang o afarnu zuti ti chuan huve te reng se ati a ti chuan barabale milkhior chuan peter chu an zuya zoda ruang omna lam chu an panta a